he video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna omlo tin achunga thu te hi internet atanga la khom anie November ni som pathum kumsanga zakwa som kho pakhat khan USA kho puiber Washington DC Bullock Maryland State chung Silver Spring atangin Montgomery County Police ten report man mo thlak takan donga chulai hmuna kar zorna dor pakhata chuan in kana thlen thu anron soyani police te chu hmuna chuan tlan phei ngalin nu pakhathi a o male a chaldara tak mai kania van dhoi thlak takin alo thi fel der to mai tin chu mai ni lovin abula chuan silaya ka hliam papakhathi alo let vereng boka chu pai ro chu alo la thotrok troka jogar pot fu ze se chuan zo theireng chu ni ani chu anun na chan tumin arang takin damdoin nai beran phurphei tangal ani Montgomery County Police atangin to thana chui turarwat big homicide detective eddeya porang takaron che chuak ngalin chu thil thleng chu aron bo zui ngala ani chuan chetaran na chu an nu chui na thil poimo berani ti a hre chiang hle angai dan chuan vai voi ayarangin cheila evidence po ala lum thur thur lain bo zui thoi thoila case chin felol ber ti hi athu pui ani top mai an chet mon po le an duanga nu chui na khalpui har tial tial don ti hrein an victim te chu tu tenge tir tangin bulan chan ngala shet po a hre chuak arang kher mai chung mi pani te chu abula kar dor ti fai na thok an lo ni reng maya zandar som vela an bol ho ru khom sa pai tur an chuak chu heti hian tu ti hret lovin alo kap tamai ni ome dan naranin tual tha case chui na konga poimo masaber pakhat chu a chan hi ni thina engwanga tual thana chu thleng nge ti an hriat thei chuan poi khoi tu po chuya ol sot thina ni chumi ngai tuana tang chuan anan chut wang fanga tual thana thlen na mun chuan alo zir hle mai boka abul lok chu kar zon na dor ania kar ruk tum wangin in kana lo thleng fo to tian hre chuak ta chat maya turami poi chu tiang kar ruk tum na thil nen chuan in zom te ni theyangem ti churil ru alo lut ngal ani amai ro chu mak tak main chu kar dorami motor chu pakhat ma bolo tian shele tlat boxia tin chu mai ni lovin bungrole poisa po pakhat ma bo o man shetlat lo mai tin an victim te kar cha bi nge nge po an tluk na muna chuan an char boka an kar bolo ba kan poisa le thil dang po bo mielo nin alang boka in rok na le ruk ruk na bo ro kal fu lo vel chu ni lo mele deu tlat ani chu tiang chuan a chan tak chu lo hre chuak thei chialo ma se victim pakhat zok chu la thi chialo wangin be se na han la nei sang hlea tuna biak thei lovin lo mri ma se enge motal chu soi thei tura aron har chua le nge an be se tlat ani hetiang dam lo na tak thi swalom te enge mo kong zong takin an thu soirin tlak fu zela mi thi tura in ngai to hi chuan do tan soi mo viau ti hi nu chui tu te mai po ni lo nu pakhat ma la chui lo operation ho point an hre chiang hle tura ngai ani ma se ti angai ta tlat maya chu pa chu biak zui turom lovin ni ko nuwa a thi vele ta tlat mai an be se na mei cher de ve che chu ti min alom ngala tu chi tu de chuan kong har salaman zo alo ngai don ta ani ti chuan an case chui lai po chumi pani ka hlum thu alo ni ta thu she tu le mi ta mu tu nom tak lo wangin nu chui har sa sot don ti na ni boka tin tura an evidence nei om chun chuan victim te ruanga tanga an silai mu phor chua de zong chu ni boka an maba kong chu ala khudon chau tia chiang le ani amai ro chu kong chu khuengang ma se atopa chulna nuam om don ti be se na nen nu chui tu chuan na chu anan thok ta fata an silai mu pani te chu Maryland Police Crime Laboratory lama indik turin an thon pheita ani chuda chuan silai expert
jo kaperan chung silai mu te chu uluk takin alo en dika en len na lian chi nen silai phata tanga ka chuaniem ti tele an victim te kap tu chu mi pakhat nge mi pakhat ai tam ti te hriat chu tumin a han beita ti chuan changam tur khopa azir chian fe nuwa silai kap tu chu mi thu munani tin thutluk na siam ta ani chung silai mu te chu .357 caliber silai mu ni ti a hre thei boka tin silai dot chung lamin silai mu shu dana tangin chu silai mu chu Ruger 375 revolver silai tanga ka chuani ti po sei chiangam boka tun din huna tan chuan mason na ro pui tak ti lo rual ani lo chu ti rual chuan misual man lamero an la hlat hle ti ro a chiang viau adin tha chan turo mangan she thei mai lova thil thlen dan she chiang ber tur la athile tamai boxia chu wang chuan nu chui tu chuan chui zui tur chu om lova tanga oma an sia mangai don ta ti na ani chumi tana an malak na masabera an victim te mi mal nun lam chik zo ka zir chulin an shia an na tho na lama emo an mi mal nun emo silai chelek mai du tur khopa an mani khotu an omem ti te chui masaka ngaya love life lampo mai chi ni lo mangai na hi na sat po le thik tu chiat na azwala chu mangai na chu huat na in thak ngat phei chuan a hlom ting mai ani ti te po an ton hriat atangin an lo hre to a chu tiang thil te thleng chuan an victim san chin hriat chian an tumta ani a mai ro chu an be fe nuwa po nu chui na ta na tangkai tur thileng man mi mal nu na chuan an mutlat lo maya a beidon thak ang reng hle a mai ro chu nu chui tu de chuan beidon san mai an tum lo eng bernge chui zui thei thil omang tian ngai to le wang fanga an victim te kar cha bi kha an tluk na bula lo tlak dana dor chunga kar kher ni lo an mani mi mal kar ruk sakatumanga a hlo tling ta lo poni thei tin atira an local san deuh to kar ruk tum na kai noi ni theyangem ti kha chik le zola chui zui le thain an hrele ta ani ti chuan thil thlen na mun crime scene thalak te le an victim te rongom dan te chu uluk takin an zir le ta an victim te chabi chu in hlat lo te te in le alo ma chabi bulloka chuan ami pa zo kha lo tlua mai che zok chu pia hla dewa alo tlu thunga chu tiang vela tang chuan an zel din chhota ani an rin dan chuan an pani chu bolhlo pai turin an ron chuakanga bolhlo bom bul ami pa zo ka tluk na muna an din lai chuan misol chuan silai tin chungin an kar chabi pe turin na tianga ani chuan an kar chabi ve ve chu le an the thlanga ma se voi le khata mai chia zok chu chi a in atlan thutanga misol hlau thong chuan a tum dan po ni chialovin chu nu tlan chilai chu a kap zuinga chuta aham hain ami pa zok po chu kap vele topani an ring ta deuh ber ani chumi nu chuan khoya berngian kar ti zon chop ngai chu soilo khoi zok nge chabi ti te po zon chopalangai dona chuta min an ron mu man a hlau boxi ti chuan a tumber motor ruk po chu puitlin talo chuan atlan chetaringot mai ani an ring ani a mai ro chu tiang chuan thil thlen dan chu han zel din omang viau ma se misualom na le a nu han chuina tur lam thila chuan man son hlei thei tlat lo maya dor lian kota in than na e ti lo chuan case chuan ching fel har ta phian mai chuta kara chanchin duam lo dangal ron thleng le ta ngala thathum nuwa nu chui tu de chuan in kana dang thlen thu an dong le ta riap mai Bethesda Maryland car parking na Dr. Shahin Hestro di chu kal hlumania a kara bo wangin kar ruk du wanga in thana ni nge in alang magdeu main Dr. Shahin ruang bulvela chuan thisena permang hau lo maya in kana dang laka adang lam tlat a kar chung aom lai ka nianga athisen peralang tlem ta hle nin an ring deuh berani a thopui te an biak na tanga an hriat danin Dr. Sahini chuan zandariat vela office chuasana karalu nuemo alu mainemo misual chuan silai ne na vau bedanga motor chunga omlai na kap tamai nin alanga arwang chu kar tanga nuk chuakin ama kar nge mang chuan atlan bo zuita ani mel
tun chumpo hi a hnu han chui zui ngai na pom vak lovin chu mi sual chu a bo le mia a hnu chia chun chu a victim ka na silai mu zong chu ni le mai a ma thathum kalta vela mi pani chu karin noruk saktum na vela ni rinom deuh main ka hluman lo ni to a chumi kesan chui lai me ka bullok ka ruk tum wang nia ngai thein kana danga thlen le ta ka chuan an khe chui lai nen chuan a in zoma ni rin na aum lo theilova ti chuan a fin fianan Dr. Shahini ka na silai mu chu a ma ka lum pani te ka na silai mu ne na khai khin turin Maryland State Police Crime Laboratory lama an thon tangal ani ti chuan uluk taka nen dik nuwa chu silai mu chu a ma mi pani te ka na silai tang nge ka chuani ti an nem nget ta chat renga misol pakhat ka ruk ching mi ka mai po poi ti lo atlem bera mi pathum ka phlum to miswal ngal zet nuan chui don ti a chiang ta ani chu tinga voi ni lai chen an hriat ta ka chuan poi khoina dang po lo nei reng to thei ti ten ngai to thleng lo thei talova ti chuan tuna chet danang dewa in ka na thleng chui chwa lo lo mem ti ten an en let chale ta ani chu tia anan chui let le chuan investigator de zinga pakhat chuan Dr. Shahini thi ma thakhat kal ta vel muntify tu pani te kan ni nu sia khan tuna mi ang deuh che in ka na thleng pakhat oma poi khoi tu chui chuan ni lo tiron hret chuak ta chat mai chumi chum chuan mi pakhati ka hlumania muntify tu pani teng deuh khan chu pa chabi bor chu bulan mu vele chia boka aka na silai mu po 0.357 kilibar thovani amai ro chu rilru ti boy deuh mai pakhat om thunga chumi chuma an victim chuan kar nei hau lo maya a chabi bora po chuan motor chabi tel mi lo ani chuti ni chuan chu tol thana chu an chui lai te nen chuan in zomna nei lo ti na ni theya chuti rol chuan alo in zoma mi pakhat thil ti lo ni chuan poi khoi tu thil tumber chu ka ruk ringot chu ni lo ti na ni thei bokanga mi ka chan danga nei mo noma ti shim shim wang te po ni theyang eng po ni se mi pakhat thil ti niem ti chu chui masale phot mayang o tin Geronimo investigator te po lo in sang phek turin anron chani ome ti chuan no chui tu de chuan chu pa ka na silai mu chu an lo la da thaim ti ten an zot ngala van nei thak deuh main an lo la kol thahlau maya ti chuan en dik tur le an case chui lai dang te silai mu ne na khai khin turin laboratory lama an thon pheile ta phot ani an silai mulak te lo en dik sak to tu jo ka pera bok chuan chu silai mu po chu lo en dik lea a ma poi khoina silai mu lo mu to te nen khan silai phata tanga ka chuani ti aron nem nget le ta chi maya chu ti ni chuan an poi khoi tu chui mek chuan ni pali lai that to ti a chiang ta ani chu pa che dan chuan an chut wang fanga ka ruk tum po lo ni ta te reng se eng wanga that kher zel nge moni le ti chuan ril ru ti boy le a victim te zinga atua ma chu ma han be le the o man om poina lang lova tu ma chuan ral thoman nei velo baka pachak le pian savam deuh hlek ponom lova an be le ta wanga ka pani arinom lo viau ani tin atir an lo rin dan ka ruk tum wanga in tha na ni mayangem an ti po kha ani le melova kar nei lo po ka lumai du dana anun rong ve shim shimanian ring taber ani chuti ni chuan tu ma him tak takan talo ti na ani bera anin ton fu athinan ti rim chuan ri chhoi thering ani ti na nia arig le chhoi ma man chu chul ti sil shanan ngai lo achet na mun chu Maryland State chung Montgomery County chung avekalania hetiang poi khoi tu dei an tlang nel na le an hriat bel na hmuna lo chuan an cheme ulo ti an ton hriat atangin an lo hretoa chuti ni chuan an misual po chu ala om hlalo ni nan ngaya chulai biala chuan ala om reng an ring ani an nu chui lai chuan tual thana silai mu te chu an transan le an nu chui na in nga na ber ala niria mi pali te thi na sui zom tu chu chung silai mu te chu ni ba ka poi khoi tun man huna po ka chuan silai chu an evidence pui ber tur ani bok don ani thil dang chu an chikat der ani bera poi khoi na hmuna misual DNA mulwa
a phei gok nia ke mo fingerprint te mo po engman la nei lova an tran chan turam chun chu tual thana silai chu ni deuh top mai misua chu silai chu lo la kol reng turani demotion han put lu rup te po an chak viau mai thea ma sen ho tu te hi mi pui hria ta puan zar tur chin le thup tur chin shelo khopa mol an ni lo chu wang chuan an nu chui dan kal mang le an tana silai mu poi mo na te ruang pali sui zom tu ni dan le misua an man po an evidence nei chuna ni dan de chu khoya ma sei chuak lo turin anin chauluk le ani tu tar thedar tulamin an lo hriat hlau chuan silai mu phena thuruk in thup mak tak chu ten lo tianga thuruk ani thei to don tlat lo chu tenga ni chuan misual chuan silai chu lo vachewek theya alo pai dai thei boka tin chu ai hlawm chu lo om cheu misual chuan chu atual thana silai chu thlakin ral thuam danga mangda yang ti te po thil hlawm takania chu wang chuan thuruk von the hi an ma chuan apoi mo ping ling ani top mai ani chu ta le chu tia aru ka nu chui nan kal pui mek lai chuan chol kar khat nuwa chan chin deng khong takan dong le ta tlat mai mi pakhat stocking sa mai tuam kutkor bun hian silai nen benglu chilin aroka chu pa tlan siat na motor chu an victim pakhat doctor shahini kar botan en khan ainang hle ti report an dong ani chu thil thlen na mun chu Virginia State huam chung ni ma se doctor shahini ka ni na mun Bethesda khua chang khan dakar chan vevel tlan chawani wangin doctor shahini kar kha chu ni lowang han ti ngot chi ni hau lo chu wang chuan bank rok case one an chui chiang dewa van ni thak deuh main misual lo mutu pa pakhat hian a motor number lo chin chia hlau maya tichuan transport department lambe pop ngalin chu motor number chuan an chui chiang ngala ma se an lo be se ruk deuh doctor shahini kar number chu alo ni hau lo mai a number plate chu Annandale Virginia mi dai alo nia bank rok nana ahman motora chuan number plate diklo motor danga mi vuatina ani chu wangin chu motor chu doctor shahini motor ni lo hanti mi theilan chuang lova kat khe sui lai ne na in kai noi lo boka lo rokovel mai te se tingot theilan ni big tlat lo tin Montgomery County Police tan chuan chui zui ngai na vakan hriat lo laia chu tiang an nu chui lai ne na in zom thei thil lom chu alomum viau mai thei bok ani tichuan bank in rok na lam chuan an zir chiang veta thil thlen dan chu chiang takin bank CCTV na lo record boka chung video zong chu lain an en hota ani tin bank rok case chu federal crime ani wangin a chui turpo state police ni lovin FBI te an nia chu wang chuan an zinga chuan FBI lama tang agent an ron tir te pon tel toa an phui sui sot to hle bank rok tu chuan revolver silai a ma mi pali te ka nang chia kha keng ti video tang chuan alang theya he pa hi lom le kan lo zon char pa chu han ti hloina tham la ni chia lo ma se ani theina chance alom zel a mel po chiang vak lo chuan alang theya poisa beka la chuak lai te po chiang takin alang vek boka ti chuan chung thalak te chu ama lo hrianom takin tin an the dar ngala chu ti rwal chuan nu chui na konga asilain mun poimo tak mai chandanero an la thupri zel ani an tu the dara chuan thil poimo deuh mai pakhatan soitela chunga paisa ruk chua te ama taksa nge ya le amotora te po niang chu chunga chuan rong sen re har taka kai noi mai thei tian soitela achan po bank na tokin ai pa paisa ru saklai khan abika an siam rong bom te chu beka chuan rukin alo dan nuala chu tiang rong bom chu bank ka changalak chuani nuenga mo chena puak tura siam nin apo huna rong chuan ru tu mai pialama a paisa nge po chu apo per thei tura duan lok ani thin chu tiang chu bank rokani palpo misual nu chui ol theina na anti ani renga arong chu re hlei thei der lo le ngala misual tan chuan nge yom du khopang le bank rokani changa ani nga na chuan Virginia marlama police ten car pakhat anei tu shet lo hian chara anam baranan en chuan
bank rok na ta na man kha alo ni a chunga chuan an kam sa rong sen po chu alo pher ta noi reng boka bank rok tuina man ngei kha ni ti hai rual ani talo tin a number plate mai ni lovin kar chu luk zokin an en chianga amma kalum tak doctor shahini kar ngei kha ni ti an fin fiale ta boka chuti ni chuan mi palika phlum tu le bank rok tu chu mi thu mun ani ti na lo ni le ta he mi sol hi ain dai zai hle maya kararua mi ka pa bank rok boka sual ming puto phot chu experience ve zela tume moti mai turani a kar po chu luk zok en dik turin police chuan an la phei ngala chu ta vanei thlak takin chungrong kai noi zinga chuan thi sen polo kai tel reng ti an hret chuak tariap maya ti chuan forensic lamin ngor takin an en dik ngala an victim doctor shahini thi sen khalo nia an be sei ruk zok tak chu an misual DNA zok khania ma se he mi hringi afim khurngia van nei zok ti po hriat a har khop mai a hnu chui theina tur hrim hrim chu hnu chei lova mei te nge ni German ti tak ngel po hriat thei alani lo ani chuti rual chuan a che dana tang chuan hnu chui te chuan an misual zon lai chu apoi khoi dan kal mang le ati chan te chu an ngai ruat thiam thokhat toa abul bera chuan poisa du wangin bank rok atum nian ngaya bank rok na turin kar ruma sate tea akong dal zong alo oma piang chu athat tamia mia mai nin an shetaber ani chutia bank rok case te hiala tel tak nu chuan nu chui na keng tu ber le akhai khom tu ber chu FBI ten lo ni ta anni kai shoi le hnuai hian Montgomery County Police te point an tol tha case sui lai te chu an la chhun zom vereng bokani tin an chui na in Virginia state lam thlenga kan kai to wangin an thu nei na pialam dei ni toa chumilam police te na indoor tun na lama po FBI ten an ho ta ka chuan thila ol sampha ta viau bok ani nu chui na lama an khai pa ber pakhat puet de chuan han ngai to fanga chu tiang poi khoina le tol thana rap thlak chu veile khata mi na ti thut thein a ring lova til khendana tangin in ti thin rim in sum zolo le thin thok thut ti lamani lo ti a chiang tlat ani chu wang chuan poi khoi tu chu case te tham de uzok enge moin nam noi na nei to aringa chu tiang thil sual te naw zo ka tang chuan in zir chovin tuna poi khoi na rap thlak takhiron ti chhota ni aring ani chu ti ni chuan amma apoi lo khoi to na tangin police lam poi nan lo mel hriat to nge yanga tin chu mai ni lovin tuna mi ang deuh hian a lo che to hial mai thei ti te thlengin ngai dana nei ta ani ti chuan detective edderin dan mil chuan manan lata chulai vel an case lo khoi to zinga tuna an thil chui lai nena inang deuh te lo om to rengem ti chu an chui le te char mai ani ti chuan kum khat liam ta thil thleng vel te an keu let le nu chuan an mit la tak thilan muta chat mai chu an mani huam chunga nge ni le ngala chu poi khoina an victim chu khol thil chia vel siama e zong ania akar pan akal mek lain silai king mi pakhat hian ron au thuta silai tin chungina kar chabi phor ngal turina tia ani chuan kar nei lo thu soin dot sil tum ve nge ya ma se mi so chon ipte dap sakhang langa kar chabi chu lo akaran mai sia ti chuan kar chabi chu lak sakin a thing thit tira ani chuan thingei tura in ngai mia toa misual chuan kar ding tlar zinga chuan khoi ber nge ta ti zota chu ba chuan kar chu ko mua chu mi nu chuan misual chu silai met puak lovin kar lam pan chuan kala amai ro chu pa lau thong lu tuk chu ding thuta atlan ta phut mai ni ome chu vele misual chuan ron zui ngala silai voi thuma puak chuaya vanei thlak takin atnuk nei deuh lai ani lovin abana zo ka fu lau maya adam chuak ta lau zo ka ni misual tan bo nu po chuan hunenga ma chen chu apia dewa chuan na biru le wang fanga chumi nu chuan dak chuak ve ta chawani ome akar berlak sak to wangin motorem chang piang lo phar mai atuma ti chuan konga motoron tlan ma saber chu han phara he pai van duai sial ve khop mai
chu motor phar ber kher chu ama motor tho mi sualina khal chua bok khalo nia dam choi na ring to lo heavy ma se wa nei thlak takin ama silai ria khan tu te ma police an lo call hi lo nia police siren chiao vong rian hriat ta ka chuan chu mi sual chuan eng tin ti zui lovin atlan chiat santa ani tin chu thil thlen hnu loka chuan Centerville Virginia Bangkok ani lea anua chu Bangkok nana kar man chu ama mi sualin mi pakhat vau beta alak sakhani ti an shele bok ani tin chu in suam na le Bangkok na de chuan poi khoi tu chuan evidence a hnut chia tlem hlea han chui zui theina om chun chu an victim bana silai mutang chu ni le maya mi sual po chu an man ta lo reng ani chu tiang case ama kum khat vela alo om to ti nu chi tu tena na hriat chua phei chuan tuna an case khoi lai nen chuan in zom na nei thei nge in an ngai ta tin van nei thlak takin victim bana tanga silai mun lak chua po chun lo la kol tha hlau mai boka ti chuan chu silai mu chuan case chui lai mi sual silai mu an chate na khai khin turin laboratory lama an thon phei vele ta ani chu silai mu lui to tak chu lo hek deuh le ngala ai nik tu ber John Capera ero ati buai phai lo a silai mu endik na result ron chuan tuna an case chui lai mi palika na silai le ama kum khat kalta in kana silai chu thu mun alo ni nge ye ti aron nem nge ta ani chu ti rol chuan an thil mu chu beng var thlak viau ma se apoi khoina dangan hriat chua bel ani maya ama tak manero chu ti takin an nai pha sot chuang lo tunge ni hriat chua tumin thei to pan chua renga a che dana tangin aril ruput mang le ni na te po uluk takin an lo zir vereng boka thin butut nei poisak nei lo le nun rong takani ti chu chianga tin chu ti tak maya chul hau lova mi kap mai tur chuan enga mo hun kal to ati buai tu lian taka to ka ni arinom boka a chan vo tur nge chan lo emo adik na ni nge a hriata tlom zo ka lo tang to emo chu tiang ril runat na paidam hlei theilo thil chuan a chen chilani an ring taber ani engwang ami suam te chu that kher zel nge ti mol chu hriat thiam har hlea an karemo an thil nei chu du shim ni se alak sak thei don lutuka a han tha kher dana chuan enge ril ru omang ti mol mai chuan ngai tuana ti buai ani tin mi mol takani lo ti a chiang hlein an sheboka police te kal phung sang le thu nei na chin te ten nei dan te thlengin a hre thiam phave veka ang khop mai police department khat thu nei na huam chunga kar ruwa chu police bial danga Bangkok na manga chu ta bial dang dai mi motor license plate ruin chu kara bok chuan a vuale boka tin chu mai po chu du tok lovin kar chu police department dang thu nei na huam chung daya wa nu chiale dai bok ani a che dana hian mi ani lenga ni lo ti a chiang hlea investigator ten an chui zung theilo na turin police department branch sang pali lai chok boy kwal vel ti na nia heti hun lai sang zakwa som ko choni ti kha thei ngil lovila tulang hian in biak po zung tela thei velova station panin be pop tur poin be felanga ya he ringot po hian an malak na ti muang don ti chianga misual pa chu du thala in buan nuwa nilumain lo chukhomuang vel ar po ni se atan tlan chiat na huna thol thai khok don ti chiang he pa hi fin dana hian alu po te chelutuk lo tura ngai miang tin hei baka che dan fin thlak le deuh mai chu apoi khoina kar le akar ruk a hlui hlon du to te chu ruk rem deuh hian chabi phoi theilang devin kal sana chinga chung churuk rudangin lo muin an lo ru chong vele nge thin ani chung ru chong tu te chu police ten an zon chua meu chuan ani chu hlate khua lo pilbo le mandai to zela tin kara te chuan evidence te han zong chiam don po ni se bidangin an lo khoile to thina wangin nu chuina om theyang ang te chu alo chele vek man thin ani chu wang chuan atira an mu chua silai mu baka evidence lama chuan ma son na an le nei mi alo ti na tlukania development chu amuang chek khop mai chuta case dang pakhat an tu chui lai nena inang deuh mai an mu chua bel le ta zel maya
chu khei sa chuan hmeichhe pakhat hi a hma mi tiang tho khan silai keng hmai tuam pakhat hian lo vawin a kar chhunga lut turin tia a kar ti nung tura shilin a pia ko pangbula thing thit tir le ani amai ro chu tun tum khei su khei zangang lo takin chu hmeichhia chu misual chuan a tlan san ta hlau maya a hnuwa motor chu beng rok na tan hmana ni le bok ani chu thil thleng chu a hma mi te nen khana in ang viawa chu ti rol chuan case in zomani ti an hriat na berthin chu silai mu nia he case ai chuan silai mu po miao lo wangin misual ngai bok chet na ni han ti chat theina turom tlat lo mai ma se chu ti chung chuan thil dang in an na nual tho wangin mi pakhat chet na chuan an ngai lui ta tho mai ni nu chui tu le chuan an ngai to le fanga chu ti a chet nu chawa an chui le ngot thin chu fu lova hriat nan nei ta tlat maya a chet le na tur lo rin lok thei dana omem a che ma sa zo ka chan dana omem ti lama ngai to na sen chulin an sheta ani a chet dan tur shelo ka lo chana ni em lo poin a chet vele an nai taka an zui chat theina na loin rin ran chu poi mo hlein an hria ma se soi mai chuan a that mel hlerwalin rinai takina taka han ti don chuan ruwa man na siam thiam a har riau khoilai nge kar ruk tumina beile don ti hriat ani lova ko thler kar tlan zong chu ven vek sen ani bok silo kar lo ruk to na mun tela chu kar hla dian soyai point a hla thei wang mai sia zol le te chuan nei ve se alo sei zung turania ma se chu tiang lam reng nei na chang an she ve bok silo rinai takin an thurel chu akhir le tatlat mai amai ro chu nu chui tu le chuan ar tal dan chi khat chawom hle nem tin ngai to na an seng chale ta chu te uluk bon tuar turul tukan committee le ta ga chuan thil poi mo lu tukan ngai to chuak le ta hlau mai an misual chui lai chuan kararu ka piangin atam zok chu beng rok na na mangzui thin ti an hre chuak le ta hlol maya ti chuan a karuk le tur ve nai chuan a beng rok le turin dik chu ol sam zok donin an sheta ani ti chuan detective edde ho chuan an misual beng rok dan kal mang chu an zir chiang ta a beng rok te chuan in an na engemon nem chung beng te chu thlan chan big te lo nei ni lo mo ti te hriat masak chulin an hria chu tenga lo amani phei chuan an pui beng tang te chu a rok le tur rin li san da thei don ani a chian le zual nan chunga beng rok to te chu chung lama tanga mun palan dan thla lak tir feka chu ta tang chuan beng pan na kong om dan te le atlan chole na kong om thei zong te chu zir chiangin alan khai khin kwal velta ani hanen mai chuan chunga beng rok to te chuan in an nei om hriat mai har hlea thlan chan em pom lovin arem chang a rok top mai niin alang ani chu tenga ni chuan a beng rok le tur lorin dik chat chu hu phurom hle dona seita gang khan zol nen nei ve der mai silo kan ti to kha a mai ro chu chanem ngai lu tuk tak men an beile tak nu chuan anril ruwa thil pakhataron lang ta zok mai a beng rok to te reng chu kong puilian motor tam tak tlan ton zut na bula deu zelani ti an she theya mun biru dewe mo compound zaw le fian rel mai chuan atlan bo ngal theina tur kong puilian bulami olsam taka kong pui po theina muna deu zela thlang ti an man fu ta ani ti chuan chungan thil hriat chhuat thar mang chuan ruah man na thar anan siam ngal sunga poi khoi na thlen na thin mai police bial sang mi te chu ko khomin poi khoi tu che dan ni an hriat te chu anan hril fia chumi nu chuan apoi molai berlian ko khom chan ber misual chuan kong pui bula bank zela thlanga rang takin kong pui liana in zebbo le dai thin ti le chumi an thil hriat chhuat thar manga manan tum dan ruah man na chu an hril fia ta ani amma sabera chuan an mani bial chung thawa ka ruk omem ti uluk taka lo thli thlai turin an tia ruk satlian ni lo anei tu hnen atang a cha bilak saka hne chuang chi phei chu en uluk big tur anianga chu teng omani chuan
a hnu loka beng rok nai na chun zom don tirin na lian takan nei to wangin beng lo chit lok kar tur ania che chuak ngal thei tur lo in rin bok turen don ani tin in buat sai dan tur po luk takin an duang chuak boka nu chui tu de chuan chulai vel beng om zong le kong puyum dan de chuan lo zir chiang fe toa hemi beng khirok ta se helai hian kong puya ponga helam pan hian tlan ta se helai pal tlang nge anga yang ti te helai hian pen ruk theina kong oma helai chu vai dor ania heta hian zarda lei koi ta se ti zong nen an lo chuin an lo chin chia vek to ani chung mun beng rok tuin apal tlang nge turan ngai mun tele kong peng om thei de sin chin police bial sang mi de chu tiang muna de zon duty in siam ru tur le beng rok thom om rual a che chuak chat thei tura lo in ring lok turin an hriat tir ta ani chu ti rual chuan an ro man chu that mel viewin lang ma se a lo tling nge ngem tiro hriat thei alani chuang lova avane na ba ka lak tlem an mo don ti an hriat chiang le ani ti chuan an ruap man nang chuan police chuan an bial thau chu an thli thlai ta thilrin lombi ko omlem lo poin tlai dar nga chian bial chung thawa kar bo report an don le don lo te an lo dong ani chuan thil thlen dan te ati tuan man toem an mi suwa zon lai ni thei om le che dan anga chen omem ti te mun puilama an report thlapa rin hlel dewan nei chuan atuk zing dar kwa beng kan hun ma nge bo zui turin an lo in ring reng don ani ma se thlainga mo zata ve nuwa po an mi sual chuan man chuak thei chuang reng lo maya are maka nu chui tu de chet lak dan te chu lo sheru ker te po ang lek mai chan ka chuan a piang thar ni ten ring rum to a i suan a hmangai ni point ke ni chuan kan beng don tho te pon tirul ru to mai the ni chu tiang chuan an mi sual chan pa chu re ta mak maya mi pali thi na case po chu chui chu lovina thamaral mai don nin alang ta a mai ro chu a chan chin an hriat nu nun ber atanga thriat zeta ve nu october ni kwa kum sanga zakwa som kwa pani lawin her chuan nu chui tu de chuan phone call poimo takan dong ta hlau mai chu call chu Maryland State chung tho Baltimore khopuya police te nena changin ania thilom zian an hretsia chu an mi so zon lai chu ron chele ta tirin hlel na an nei lo chiang hle an ron se dan chuan chumi ni jing lamda sari vela chuan kumsom pangami tlerol pakhati anu kara thilenga movala turina kala karbula din lai chuan a pia dewa tangin mi pakhat kut korbun meche stocking za mai tuam revolver king hian ron au thuda kar chabi phortura tin a vau khura chu tlerol chuan hnialngam lovin a kar chabi chu pea ma sela tamai lo chuan kar kong khar chu hong tur le kar dinung turin atile ta zela a mai ro chu van nei thlak takin chu ti lai tak chuan a pia dewa police pakhati lo om hlau maya chu police pa chuan silai ron tinin a ron chan man ta shramani a mai ro chu an mi sual chuan chu ti mai in pek chu lo tum hau lovaniang police pa lam hoi chuan a silai chu met puak ta choi maya police pa po chuan a lo chang let ve ngala ma sianin ka fu tak main mi sual chu kar ru ka chuan a lut ta dai maya atlan chuak ta ani chu thuan an dong chia chu poi khoi na ma ni se nu chui tu de tan chuan lom lo na chi ani lo rang takin an bo zui ngala tlan chiat na a motor man po chu Honda Civic dumani thu te an she ngal thuai ani a che dan chuan an ngai to wang fangin Baltimore tang chuan a che thin na lama chuan bengrok turin a ron let le ngei donin an ringa chu wang chuan bank ka rok hun kher nga trulin an shetalo tin bank chu lo rok le ta se chu lo devin mi te po ka plum le thea tuna man be se na om tho bok nen che chuwa ngal mai thain an sheta ani ti chuan Montgomery County Police te FBI te baka ral thom le ral beidan thiam bik Special Weapons and Tactics alam toya SWAT team an ti mai te nen chuan an thok chuak ta rup maya
tin Baltimore tang Washington DC lampan na konga police duty te po ngor le zola duty turin an hriat tir ngal bok ani misual chona motor number chu lo thlak le man toem tian hriat lo wangin konga motor tlan zinga chuan Honda Civic car shim chu ti dina ending vek mai thain an hria chu tiang motor an ti dina piang chuan a chunga silai keng misual mi pali ka plum to tu kha chuang thei ti hriain in ka bai thei turin an in ring zia boka boi thlak ang reng tak chu ni a mai ro chu tiang chuan han bei viau ma se an misual zon lai chun lo ni lo zel maya mi kholai leng satliate chung ko thila chuak le puzon te ina choi ti ten lo ni dai zel maya be siang ngo chuan konga ko zot chuang lo ani chu tenga thei top chuan be lai chuan an PML som nga vela hla Brunswick Khua police officer pakhat Gary Klein chu adan pa nga in a police karin alo tlan kwal ve me ka chu ti atlan kwal na lama chuan kar dum pakhat hi atoka a number plate chu dik lo de tlata hriata wangin alo thlek uluk de bika chu ti anin tlan pel pa ain uluk lai tak chuan a driver chuan stocking sin a hmai hlianin a hreta tlat maya chu thil chu eng tikong main thil thani theilo shim tin a police car chuan zui tak ngala chu tia zui pa chuan in biak na mangin mun puilama han bia a motor zui mek number chu lo en fiat turin han tia chu ti anin biak lai mek po chuan a motor zui chu tlan chak tel ni hian a hriata mun puilama mi ten ami pa chu mi sualan zon lai Baltimore lama ka rutu le police officer nena in kap zo chiani ti ten ron hri lai te chuan an tlan ri fuwa to ni anin biak na ti top nu chuan in takte hian in toa kong puya chuan dar kar khata kilometer za changa kilometer za somruk bor velten an ving phei fur to ani amai ro chu tenga zel chuan misual man mole lau chuan konga tlan ve dang te ti palanga chiatna na zo ka thleng palang ti hlau le ta dewa chu wang chuan tlan chak vak du lovin a hnung dewa zui ta zoka ti chuan motor ve vak tam zual puin pel hnu chuan han thale ta thui vak lawan tlan le hnuwa har salu tuk lovin a hnung chia zui le theita ama pui tu tura local ten lom hladeu si mani chawa chu tiang misual poi sak nei lo silai keng ti hriat chian bok si han ma chon chu a hu phur ve hlea a mai ro chu a hna hre chianga anun na hial po chan pha non ma se rorel na diklen chuan a tura ni phot chuan tin huai sen takin a ta zelani an misual pa po chu tlan bo nge tum ti hriat takin a tlan chak to hlea enge mo chen hnuwa kong peng lo ma hian a peng thuda a tlan chak bok nen a kar chu thunun zo lovaniang kong sira hian ading tareng maya chu vel officer Gary chu a pistol phoina chuak ngala misual chu motor tang chuan ron chuak ve ngal turin atita ani misual pa chu a thu on dewa muang changin a che ti po a mu thei renga chumi hnu chuan a silai chu ti po a mu theya a kap don nge kap lowang tin ngai tuanan second tamanei lo chu hun re lo te chung a thutlu na chuan a thile damashil thei ti po hria ma se han ngai tua anom na chu kho chung kong bul mai nia an vela mihring vei vak ponum thea lo kap ta se an silai muleng chu poi soilo poi nan dong fu thei don tlat maya chu wang chuan han ka ngot chu a tim deuh ani chu ta le chu tianga ngai tua chung mit khap kar te tak taka chuan misual pa chu aron bek ta thut maya officer Gary chuan a motor chu ron tau buratum nia hriain a hanin veng dewa misual chu ading chuta malama atlan le ta thut mai officer Gary po chu akara lut velein han vele ngala kong zim te a hian an luta chu ta thui vak lowan tlan hnuwa kong chu top ta hlau maya kong topa chuan zol deuh lai tharmiom tak hi lo ma chulai chuan bulldozer hi lo boka tlana tur dang to hek lo le bulldozer phen deuh chuan misual chu ding ta top mai ani officer Gary po ding ve ngalin a kar kong khar hong ngala a silai phoi rualin silai muron thlok phei ngal
อันนี้พอเนี่ยช่างเล่นเวงาลบอกมิสวลพอจูมอเตอร์ช่วงบอกจวนลุดเลตาริยาจุไลเริ่มจ้างจุไลอินเกรีจุรังตะกินมอเตอร์นุ่งละหมาเฮลกวลงาลาอามาอมโลนลำกงขาจูหงินอาเบชันงาลจัตาจัวทิลติฟูเจียจัวเชรังเขรไหมอดินนับภาษาการกงขาเลลำจุสิไลมือนรนเดงดตาโลละดิงนาเซจวนสิไลมูจูต้องไงโดนเตียเจียงเลหุ่นฮาร์ซาปอริรูฟิมมังเทตุลาดินสิรตีนจวนอาหุ่นตะกานุนลัดสันหิมตีเตปเป็นกันสวยเทโอเมอารอนกาโจเซจวนอัตลุมลุดเลงาเซลาอัตตัวมาจวนกับฟูเลเทโลจุดเตียงเองมาเซนอินรัลไซซักนูจวนpolice siren ria lo riai maya officer geria tan chuan chu ai rimoi ro pui chu om to kherom love ti chuan rei vak lova adara tu mo hian aron beng ta thaka en po ngai lovin a thian ten lo thleng ti a sheta ani chutia police dang an lo thlen ta ga chuan an misual pa po chuan thlan tur dang a nei ta lo ti a in hrian yang changzui lovin motor phela tang chuan aron chuak ta ani a mai ro chu olsam takina in man mai don mon ti hnuwa be selo zogin thila kal le tatlat mai misual pa chuan silai ken chu pai tamai lo chuan ama beka achuk tua taran maya ain ka pani na chuan dan mangaro rel na hlen chuak turan be na chu a thlon ti ti dona an tuman hlen chuak lo ti na ni thei don tlat thilom zia chu tiang ani tak sia chuan police lam point nem hunani tian sha thiama amma an chiam misol pa chu a thlemin an thlem le ta zok ani ti chuan police zing atimi deuh ber corporal John Jeffries chuan mani in kap lo tur le har satna nei chuan puin huam thu han shila chutia minute engemaw zat anin thlem hnu chuan misual pa chu a hmai tuam na hlipin aron tong chuak ve ta ani rong hlei thin na tho tur nei lo ani thu te sein bula han chan phota chuta abial nu ne in kara har satna an nei thu le a in chir na deuh thila ti thu a sei chuak ta riap mai chutiang har satna in fok khom chuan a ril ruat ti buai ta hlenin a soya om dan chu ama ngei point hrethiam tak lo niin ain soi bok ani chumi hnu po chuan alain pe mai chuang lova minute somli panga bor vel chuan in thlem le tangat ngat maya ti chuan a topa chu pa chuan a thil phut danglam takaron soi chuak tarup mai chuan misual pa chuan a nu biak du thu a soi chuak hlol maya ti chuan anu chuan an kol sak tak ngala anui na ron lak chuan a fapa an sei chu tunge tin aron zot leta rei takan lo zon to poi khoi tu ninge an hria chu a hming zona rem chang an nei theita a hming an zo chuan anu chuan alan new man ani thu a seita ani ti chuan alan hena chuan hei nu churon betoro le anan tia ma selaring theitlat lo kanu in phone tlang tak ani chuan ka biscuit du ber han zot teu ala ti ta chewa helam duty te chuni se khong long chuan a tin an hlap sia to mai thei ma se kan nu chui tu dei chuan khatiang khana chang an sheve tlat lo maya a request ang ei chuan anu hnera chuan a biscuit du ber chuan an zot le te a inu chuan biscuit du ber chu chocolate chips biscuit ati ni chu an han ti chia chuan chu mi sual pa chu dan rual lo hian ain ni ta hlop mai nu chui tu te chuan man thei to mai turin ana in ngai thalea ma se chik takalo en reng tu te chuan a beka asilai chuk tu mek chu a chenga kaw reng to tian shathea a cheng met per turin a kunsung changa siamarem lai te thlengin chiang takin an muthei ani chuta zet chuan nu chui tu te tan po ti thea tlem ta viau mai thil lo thleng tur chu an ui pui tui lian thlir top to maya in ka plum lo se ti chia chuan chong trai hla ani to alandana chuan adin mun chu a shom ve hleni mela a hun top le hun khirlai ber han thlen me chuan
misual nun rong takle poi sak nei lo po ni se anu angai bera patling me po hian nat na top kan to chuan nu te kan aw vong thine an lo tiang devin ala la po hian anu ming chu lam ve ni mel khop mai chu ti rual chuan adin mun chu khongai thak viau ma se bank rok tu mi kar chu sak ching mi palika phlum tu ni na bo chuang lova asilai mukanat lo pha chuang silo ti chuan ala na chuan kanu kha ka mangai ti lo shil ro an tile shama asilai chengchu trap chungin ahmet perta ani ma se an be se pha khaw lovin asilai chu arit cheka a puak haw lo mai a han me that le point arile chek ringot zela anin kana khane silai mu chu lo kap zo vek to hi lo nia ti chuan police chuan alan new man a chu an man tange nge a akuta chang nge chuan an silai rin lang chi arugar 375 chu an man tabok ani a mai ro chu khati khop khan trap napin a cheper pur man viau to khania thuan zo fia na ve thung chuan ala na chu mi sang dai ne mai hian alang le to a porin angeng le ngal to mai an man malo ka Baltimore in kana le tlerol pakhat vaw chungina karalak sak ti chu phalem lova a mai ro chu a ma tol thana palia mo phur tuanga an pu na ero a pa fil fia 5 full truck thung a mai ro chu in puang du lo som sari ma se nu chui du chuan an du ber silai nei to wangin thiam lo chan tir the na khop evidence an nei thenin be sei hlea ti chuan a silai chu laboratory aran kap china silai dotin silai mu shud ran dan chu a ma tol thana pali le abana hliam tor kana silai mu tenen khan aran khai khina alawinang chia maya ti chuan nial rual lovin alana ko ta changa an silai chu an silai zon lai ngei chu ni ti an fin fia ta ani chu tiang evidence thanen chuan ain puana tel lo point thi tur hial point an nor thei don nin alang ta chu wang chunge ni alana po chumi pali ta thi na le midang pakhat ka hliam thua chuan mo phur tu ni thu sein ain puang ve ta nge ani ti chuan court chuan a shrem na han ti chuaka ami tha te wangin dam chung veinga tang tur le silai man dana bo cheda wangin kumzadang tang bok turin achung thu relania parol poina chuak thei don lo ani kumsani oktobani sari khan alan new mena hi Jessup Correctional Institution atta na sel chunga arwang charania athi chan takhi antar lang lem lo ani ole khati zong kha tunchum Geronimo crime kan ti chhuat heite chu ani le ta ngai nomin lo ti le ngei kan be sei in zavain tuk chuan nuam choi tui mut tui mang tha le vek ule